Ole tukina kan changin nga na atan chuan sam somni pathumna ilo chiar teang min veng tu chu lalpania katla cham lawang ani chuan hlo betring dup huna te mi bo ti thrina chona tui kama te mi hruai thin kanun na hi mi siam tha thrina ama minga wangin felna konga te chuan mi hruai thin ani thina hlim ko ruam zo maila thil thalo re ka hlaw lawang nang kan hne na yom sia ital tumle itiang in mithamuan thin mi do tu te mitmuwa kamma hian do kani bot sei thrina kalui hria ki thi to a kana wahin liam renga ma thei lovin I thamna le ngil nei le chuan kadam chu zong hian mi zui zelang ti chuan lal paina chuan kum khwa in ka om rengang pathian ni thu kan chiarte kan zatan mal som ro se ole min veng tu chu lal pania katla cham lawang han chiar mai chu awl sam viawni amer chu min veng tui pathian ani ti hria thi soi mai awl rual chuan kan thinlunga le ke mania atak taka nun pui hi aharani ti chu kan ni tinuna hian alang thinani ole sava pem thin scooty sherwater kan ti a varak chikhat hi an thlok in mu foin karinga heng scooty sherwater kan ti te hi an thlok la the em maya helila hianin map karon da a khowo tran tir october tanga april tha in kara hianin new zealand kolumma an om thrina ti chuan april tha lo ni tran hianin an pem chuak chho tran ta a ti chuan an thlok wang a mel san tam takala japan rama mei thla vel an thleng chho thina ni ti chuan japan rama mei thla vel an thleng chho thina ti chuan in mei thla hol vel atang chuan in zoi an han pem chuak chho le ta ti chuan california tuipui kam vela hianin I kholum lai chho lai khan an han tap le ta ti chuan thlasigaron in tran don ta mo ti chowa khanin I september an ron ni chho khanin I california tang chuan zoi an han pem le ta october thalo ni chuanin new zealand khalai thlir kar kholum bor vel poka khan anom le thina khovel map hi an hel kwal de pop emo ti mei tur khophianin an thlok thui thina ti chuanin scientist te chuanin I he varak chanchin zirmi te chuanin kha varak a khanin engani signal pe chuak thei khoyang ya om ti hria thena tur gps signal pe chuak thei khol kha ama chunan da ta ti chuan california huna tangin chu varak chu an han chuata a california huna tangan han chu chu september thalo ni khan an thlok chuak ta ti chuan adot lea signal an mu chu angai ang bok khanin october thla chhovela chuanin new zealand thlir kar kha thlenga ti chuan mei thla lo ni chhole chuan japan ram vel han tap le ta ti chuan september thla alo ni chhole chuan ahma an omna california tui fin riat kam ahma abu an lo chena hun ngai da chia bok kha varak tui ngani tui varak kan tiang chi scooty sherwater kan ti alo let le ta ni ti chuanin tui nge khang varak te kha kong ko hu tu ni tang le tik tak chuanin tunla ya khola changkanga khol changkang tak taka po navigation boruak khothlir changkang tak oma po thlo ten kong han bowa tin ke ma ni nge po hi han zindon ta ila atak taka chuanin I har em mai ni tin heng scooty sherwater te hianin ma se khoya man mani compass an nei lova khol chang kang pon nei heklo ma se samje kan huang khan an mani veng tu pathian chuan asiam hima tang khan an ni dan tur dong lok to a siam tu pathian ngeina an kong arwa to chu an ni chuan khel lovin an zo thini ti chuan heng varak te hian mak na de one anan payment kilometer sang tam tak an pem thin ti to kha kilometer sang tam tak an thlo chung hianin a v formation v shape hian an thlok thin ani ti chuan chu a v shape an thlok chu na tinge a chan ni tang tin han zir chian le chuan chan thatak mai lo nei le tareng mai ni khade v shape an thlok khanin an thlo thui thei zong le an chakna kha
za zela som sari panin lo pungtlat minit sakna kha makde umain ma se kang varak te ka chang chon engemo awa han pel he ze kha an formation an vi anga an thona formation atanga an petek pal khan lule har sa to em ni ma se a hu ho an ma v shape an thlo kha chuani la tak tak thui tak tak an thleng thei ni na tinge an mani veng tu chu pathian ani tlat ani bole covid 19 alo thleng ani tro hei nimin lo ka po lockdown tu ni ten kan thria bazar nu ho then khaten an chome te an lo ti to ngal ro ti thu te kan an muwa tin then kha chu kan mang ang thin ani ma se kan hriat lo thina chu min veng tu pathian ni ti hi kan thei ngil thina a hu ho om tur in tran pui ton tur a ngei bi kan om chuan mo midang te peve tur in sem tlang tur kan ni lai khan a bazar thu nu chuan anu nu then kha chuan athil zor han ti to ngal reng tha tin then kha chuan midang te tan da reng an tum lowa sungle pai tam tak an ewa an le khol te maya ti chuan mi then kha tan le tur awang ta thina kan in chu ta noi mai thina ni heng a thlen chan hi min veng tu chu pathian ani ani jon hlo betring tup mun ate min bo ti thina ni ti kan thei ngil thina min veng tu pathian hi kan hoi san thin wang ani ole samje ka khan china kan sirta ka khan ani chuan min do tu te lak atrang pon min chan him thei ni ti kan mu ni chu wang chun he covid 19 laka tang kan pathian chun min chan him thei ni kan pathian chun engting e min chan him theang doctor thiam mangten damdoi mangte vaccine mangten chele thrian na min pek mangi pathian chun min chan him thei ni tin chu mai la ni lo ani chuan thi na him kor ruam zo mai la thil thalo re ka lau lo ang tiang he covid 19 ni lo vein thi na him kor ruam po lo zo mai la ani chu kan ne na aum zel do na atum bera chu ni chuan he khovela thina him kor ruam hi kal pel thelo mai la wana kan za hian min lak le tu mani chu wang chuan voi ni hlim takin mangla riru ha dam takin mangla heng na te hian iril ru lo ti reng su pathian ne na lalpa imal somna kachunga imal somne avan ro pu em tin pathian ne na lom thu soila ti chuan lim takin ni te mangla van te thirla arsi te thale ni borok thiang him thingkung moi tak tak le pang par te thirla hengtelal pan itan asiam sak cheni ti pom chungin min veng tu chulal pa ni ti threng chungin he ni hi mangro le lalpan mala so mangche vrak te po kong kum ko mu thei tu mo kong mu mal tak siam sak thei tu khovel thiam na sang tel me lawa kilometer asing tel anuai tel zin thei varak te po pathine siam thei chuan e khovel a hian nang le ke hi pathian chuan min pui theya thamuang takin minom tir theya chumi tu chuan kan pathiani a ho sa to ka a fin to ka ni ti hi pom tlatang che lim takin voin hi mang turin du sak na sang ber ka hlan che ni lalpan malmi som fe ro se amen